Te Hrangturzo bialtu mla zawng tak Pu Lalmuanpuia Punte in X-ray khawl 300 ml lai mai hi min pe a, kan lawm em em a, tun dinhmunah he khawl hi install zawh a ni tawhin mipuite pawhin tangkai takin kan hmang mek a, he khawl hi 300 ml lai a nih avangin tun hmaa kan detect thei lo pumpui pawp kan tih te, pneumonia kan tih thlengin tunah chuan awlsam takin kan hmu thei tawh a, damlo serious kan enkawlna chungchangah pawh Kan awlsam kha em em a, kan hmang tangkai em em a ni. Chuvangin kan bialtu mla chungah pawh lawmthu kan sawi nawn leh mawlh mawlh a ni. Biate Community Health Centre ina hun rei tak chhung X-ray khawl hman theih loh kan neih chu nikum lama bialtu mla zahawm tak Pu Lalmuanpuia Punte ina min rawn pek chu July ni 25 atang khan khawtlang tan leh mipuite tan damlote tan hman tan theihin a awm ta a, a chungah bialtu mla chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Evelyn Malsawma, North Vanlaiphai Joint VC Chairman ka ni a, hei hun rei tak kan X-ray khawl function lo a awm hnuah kan bialtu mla thahnem ngaihna leh tih tak takna avangin Department ten hna rawn thawk a, kan X-ray khawl chu tunah hian a function ta a. North Vanlaiphai mipui te kan bialtu mla leh department chungah kan lawm em em a, tunah chuan emergency leh si lovah pawh X-ray khawl fiah tak kan nei ta a, kan lawm hle a. Health Department North Vanlaiphaiah mail lung thar Kan han kai chho hi sorkar hotute chungah pawh kan lawm a ni. Le, hei hun rei tak chhung kan X-ray khawl function thei lo ang chu kan bialtu MLA zawng tak Pu Lalmuanpuia Punte hmalakna leh Department lama kan hotute hmalakna a zara function thei tawh a. Kan bialtu MLA zawng tak Pu Lalmuanpuia Punte chungah leh kan Department hotute chungah Kan lawm tak meuh meuh a ni. Islutar VCP Harnunpuia ka ni a, hei kan hmuh ang hian kan bialtu mla Pu Lalmuanpuia Punte in X-ray khawl tha tak mai min pe a, he kan damdawiin leh mipui tan tangkai em em a, harsatna lian tak kan neih thin chu Heng X-ray khawl kan nei tha lo hian hmunpui pan ngaiin kan awm fo a, chutiang kan harsatna chu tunah hian suttiangin a lo awm ta a, helai bial mipui khawtlang mipuite kan bialtu mla chungah hian kan lawm em em a ni. Thlidur te chibai leh vek ule. Rusila tlan thianghlim i ka ni a, vawiin hi August ni khat 2025 zirtawp ni a ni a. Tichuan hei ka bulah hian Pu Lalmuanpuia Punte, Adviser to Chief Minister a awm bawk a. Tichuan a office ah hei kan han leng lut a, tichuan a bial chhung hrang tur zo a damdawiin pathum a X-ray khawl bunna vel chungchangah khan han kawm lawk te leh ah thusawi duh te a lo neih takin kan tia khan han leng lut a ni a. Awle engpawh ni se Pu Manpuia che bai le. Umm. Aw. Aw tikhan han i bial chunga khami X-ray khawl bun ah install a nih vel chungchang kha ah han min han hrilh la. Aw ka bial chhungah khian CHC pahnih leh PHC pahnih a awm a, Biate CHC leh North Vanlaiphai CHC, East Lungdar PHC leh Khawlai Lung. Khing zinga khawkhat Khawlai Lung tih loh khi chuan X-ray an nei vek a, ih an X-ray khawl khi hlui tawh khawp mai, Biate phei chu a chhiat a hlui mai ni lo chhiatna rei tawh a, Aurora Health Director a nih dai daih PC Ministry lai kha a ni hial tawh em aw chunga an neih chu nia a khawl a khi hman theih loin a awm rei tawh em em a ih 15 mah chauh a ni a chuan lungdar leh Vanlaiphai khi 50 ma an ni bawk a an ni pawh hman theih loin a chhiatna rei tawh a Vanlaiphai phei chu trek in a deng an ti a chutiang vel chu nia campaign lai khan campaign lai khanin kan vat lawh a. Chuvang chuan e mla thlan tling ka nih chuan a thar ka lei sak ang cheu kan tia doctor te pawn lawm takin ih i rawn donate theih chuan a lawmawm khawp ang an tia tichuan kan mla kan han thlan tlin kan lo ni ta kan tiam ang ngeiin. Doctor Daniel-a nei grip ami ka zu zawn a, 300 mAh te chu dah ve la chhang a ti avangin 300 mAh ka dah a, eh ka pe a tikhian kan han pe a, amaherawh chu install mai theih loh khan a awm ta reng a, harsatna hrang hrang ihh regulation eng eng emaw hi a lo awm a, radio activity safety agency tih te eng eng emaw a khawl a kha 15 mAh a lo nih chuan. Eh a bang tih chhah dan te kha a lo awm vek a, 300 a nih chuan chutiang tih te 100 a nih chuan a bang chhah dan tawk mipui tana a safety chi hrang hrang kha a lo awm a, khang vang khan an lo install mai thei lo lo nia keinin kan lo hre lem lo a, chuvang chuan eh kan han innawr ta zel a, pirin puiin chak takin hma mahnia an la install lo ve ka ti a mar Pirinpuiin a va mak ve mawn le tia tichuan Pirinpuiin chak takin hma min lakpui a commissioner pu Engmawi te pawn department ten ko khawm a tichuan chung harsatna chi hrang hrang pawh chu rang takin an ti nghal ta char char a tunah khian bun felin a lo awm ta a an install zo a biahte kha July ni 23 kar hmasa ni lai ni lungdar kha. July ni 24 ni nga ni leh Vanlai phaiah ni 25 inrinni ten bun fel a ni ta a, tichuan x-ray te pawh an han ti chhin nghal a, biate phei chu tih chhin pawh ni lo dam lo tak tak ruh tliak a lo awm hman a, khami ni tak khan tha takin fiah fel takin ih x-ray pawh tih fel nghal a ni ta a, lawmawm khawp mai ka ti a, ka lawm em em a, health department te nasa takin thin ur deuh thawiin kan innawr a, amaherawh chu. That taka kan thu zawm a min tihsak avang hian ka lawm khawp mai a, a chhan chu keinin kan lo hrethiam lo a layman in harsatna kha a lo tam em em mai a, tih ngai kha a lo tam em em mai lo nia, keinin ah chutiang nge a la tih loh kan han ti deuh tawng a, thawi takin an han che nghal sang sang a, health department te chungah hian ka lawm tak zet a ni, tin mipuite khian tangkai taka an hman theih ngei pawh ka ring a, hma kha chuan biahte lampang khi khawzawlah x-ray tura kal a ngai a, a bak zawng khi. Khaw dang zawng khi ser chhip ah te an rawn kal zel a ngai a, a buai thlak em em mai tikhi chuan an khaw hmunah x-ray tha takin an ti thei tawh dawn a, ih a lawmawm tak zet a ni. Pathian Pathian hruaina leh venna za avangin kan intiam ang ngeiin campaign lai kan intiam ang ngeiin kan han pe thei a, ka lawm keipawh ka lawm hle min ti hlim hle a ni. Umm awle a lawmawm hle mai nia lehlamah khatianga hun rei tak khawl an han nei lo te kha ih a vei awm ve a i tan pawh a vei awm dawn a tichuan bialtu mla nihna anga theihtawp chu a hma i lakpuina kha a lawmawm kan ti a tichuan bial mipui te pawh an lawmin kan ring a tichuan ah i kam chhuak ngei bialtu mla nihna anga i kam chhuak ngei han hriat te pawh kha a thlamuan thlak a khawl chhenfak awm tak ni ngei turin duhsakna kan hlan che u a ni kan lawm e.